Tichuan changtupa te thian dawn chuan vaithang en tur chuan an han kal chhuak leh ta a, an vaithang en tura hi tun tum atan chuan hnung ber tawh tur a nih avangin tiin lawmthu te a sawi a, lo thlir theuh turin mipui te chu an han ngen a, tichuan a thianpa chu inthuah hnakchhawn te han pe in bul an han tan dun ta rak rak a, min lo thlir sak ula tun tumah chuan lian tha deuh deuh kan rawn awk dawn a ni, a hma aia bawnin kan rawn che dawn e tiin a thian dun chuan thumha te chu an han sawi rak rak a. Aw paruna an en tan leh mek a laia kam hi an en leh dawn a ni per lo leh hlauh mai tichuan a chung lamah khian a kal a amaherawh chu chung lam khi chu chhohna a rem chhan chiah lo vang kan chho lo mai ang a tichuan lo chho dawn lo chho dawn hei rawh hei rawh. Umm eh han awk ve leh nual mai zan nge rawn awh ngan en ange aw umm eh pahnih thum vel chu rawn awk ve a ni hi eh nghal rual a la te a rawn awk ve leh hlauh mai tun tum chu chaih te hlang chu a awk ta bik lo tlat a ni hi. Umm an changkhan an phawrh ang a tichuan thlang lamah an en leng a then then chu thangfir te awk a nih hi chuanin ahh a kamna lam te mai bakah sazu tukin zing chu kan kalna lama fuh lova tam lo riau mai a. Tichuan changtupa chuan aw vaithang kam en turin kal phei ngauh ngauh mai a tawng phei a hlim phei khawp mai a hmanah chuan sazu hi ka awk tha thin a awk thei tak ka ni an ti vel a ni tichuan heng lai mual vel hi ka kam a thang sawmthum sawmli te kan kam a tah hi chuan. Ahh sawmpanga sawmhnih bawr hi chu ka awk ngei ngei dawn a ni an ti a an phur khawp mai a awh ngei inring chuan phei ta nghauh nghauh mai a ni chawngtupa hi awk thei thin a an sawi dan ang a nih chuan mahse an en ta a helai hian thangkhatna thang chu kan han en ta phawt a. Aw aw chu nei lo kal teh hi aw ka nei ti an mak hei a chaih te a ni lo awk chaih te lo awk khawp khawp mai khi chu ek hei mah pawh nui za umm e an pu vel a umm ka awk hi a lian em mai kan pu nge a ti a ni tichuan phur tak chuan beiseina nei. Chuan an kal phei zel a tichuan helaiah hian pakhat a kam an en leh a aw ka ngem aw ka ngem aaa a per leh lo hlauh mai umm a kawng that thu te chu a sawi a ni tichuan en ve leh dawn a helaiah hian awk tak ang maw. Awk chuang lo leh ta ber lo leh tlat mai sazu hi an awk rem tawh nge mawni heng tuipui kam vel thla hi kawng an that teh lul nen a awk lo va en leh dawn a kawng khat ber leh chuang lo tlat mai hei pawh phur teh lul nen hei pawh awk thei lo umm tah hian en leh dawn a kun kut kut a. Eng emaw hmuh chu nei khuak kawk a ni eng nge hmuh eng nge hmuh ho khi thang a lo tlu a mi thang a lo tlu mahse aw ka awm lo tlat eee khai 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 a mang ang a ni a mak a ti hle mai hei chu sateh in a lo la a ni ang tiin an sawi a tichuan hetah hian kawng pakhat chuan ti leh a mahse awk leh chuang lo a ni. Thu takin a kal phei zel a hmalam panin kal zel a awk lo mahse a hlim ve thei hle a. Nuam a ti ve hrim hrim a ni vaithang kam hi aw he helai hmunah pawh hian ka awk tawh thin a mahse tun tum chu a awk ta lo tlat mai a rawn ti leh a ni tichuan he tlamah piah khan an kal phei leh a kal phah chuan sahdah chu an phawrh a an hmuam pawng tet tawh a khawnge kan tang nge aw helai hian kan awk ange a ti a ni. Tichuan an en leh a, thangkhatna pawh awk beisei deuh chuan an tia a awk leh chuang ta lo va. A va mak e tiin aw inring tak aw tam ring em em khan kal zel a awk leh chuang lo a ni. Tichuan an phawi leh a, ek hei a awk chuang leh lo va. Tichuan mak ti tak chuan a kal phei leh a hetlaiah hian. An kun leh du du a, aw aw kem aw kem he khai a rawn khai var dawn maw kan tia a lehkha var chiah kan hmu leh ta awk thei lo khawp mai hei hi vaithang kam kan en tawh zawng zawng ah chuan awk thei lo ber pawl a ni phur ve si awk thei si lo an tiang chi kha phur ve si thiam si lo an tiang chi kha a ni ta. Aw e tun tumah chuan aw khi thil hmu nei ta aw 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 eng emaw hmu nei ek hei beidawn tawpah chuan a lo awk ve tlat mai hei e ka awk ve hlauh mai hei a chhuak teuh ngang mai a taia awk e a rawn ti a a rawn hrilh ve a ni phur takin a phei zel a pakhat chu en tur ka la nei a helaiah hian tiin awh leh ngei beisei chuan. Chaktupa chuan a pan phei leh ṭham ṭham a ni. Tichuan he laiah hian chang pakhat chu a awm leh ta a. Changtupa chuan vaithang chu an phawi leh ta a, mahse a lo awk lo hlauh mai. He khai mak ti tak chuan aaa a vaithang te chu an thun a, a awh chhun te chu aaa an en kual vel a ni. Tichuan umm kal phei zel a changtupa hian vaithang hi a kam ve tawh thin a nimahse awh that lai leh awh tam lai hi a nei mawh khawp mai phur ve em em thin a a lawmawm ve viau thin a ni tichuan helaiah hian an en leh a pakhat chu aaa an bih du du a aaa hei chu a lo per thelh a nih hi pawi mang e aw an ti a ni tichuan a tawp na ber chu an phei leh a changtupa tawpah tang thin an tih kha tang thei dawn lo ang riau mai tichuan a tawp ber a thang chu beisei tawk chuan an han en leh a mahse lo awk leh lo hlauh ta a ni. Tichuan changtupa chu a hlawhchham hlet der mai a, ek hei tiin amah pawh chu a nui ta sur sur a, ka hlawhchham e, tunah chuan kut bengin kan haw thei, ek hei a bawn hle mai kan hlawhchham e tiin a nui ta vur vur mai a ni.